Mizoram Today channel clear to ten zavine che bay ule ko ngain he channel hi lo subscribe pa min lo clear section turin ka so ma che tun hnaya aizol veng pakhat a hmeichhe naupang pakhat pawng sual ani chung changa police te hmalak dan ngai changin MHEP le Mizoram State Commission for Protection of Child Rights hotu te voin khan aizol SP pisa a an lenga an mani lo dong song tu aizol SP pupi silal tan puat chuan naupang in pawng sual atok ni a soi kha thil thleng ngei ni hriat ani wanga thu buai lo in tan ani ti a soya heti rual hian naupang thi chan tak kha pawng sual a to wang ni lovin nat na dangin atlak buak wang ani ati ani he thu boi chui ko ai hian police te chuan ti thei oma piang an ti veka swab sample an lak po forensic lamatang in report ngai chan mek ani thu a soi pupi silal tan puat chuan naupang nu le pa po lu an sun lai ma ni se in thlahun om khopin an kawa thu po an zot fiat to ti a soi heti rual hian poi khoi tu man chona konga pui tu turfin fia na thatok an la mulawa he thil thleng hriat chua ani dana damdo in lam an fakom hle a naupang kha pawng sual wanga thi ani lo awangin kha thil thleng kha du chuan en liam thei ani chutiang ni lawa thei to pa dan anga ma an la kha alom om hle ti a soi